ole tuna chuan Oppo phone hmang te ta a big in Oppo phone hmang te ta phone clear dan kan zir ho dawna Insufficient store tih fo kha chuan phone a rit tawh hle tih na nia aduang pon phone a khawih leh thei lo chu bang chuan a clear dan a tih zan dan kan zir ho ang saberin setting a hian kan lu tang phone setting a kan lu ta ta hnuai lama alaya hian additional settings a hian kan lut liang hian ka lut ta a chuan chung bera hian chung ber storage a hian lutang kan rei lote nga ya chung bera hian back ti le phone ti le SD card ti om ta tunai clear du ka chu phone alo ni ta phone chu in met sa SD card kai clear du ne chuan SD card kai met mayang phone ni chuan phone tuna kan clear du chu phone ni ta tekhin video hi clear du ne chuan video kai clear WhatsApp ani chuan WhatsApp eta clear data hi metang delete hi me chuan in delete te dona ai me ma kan film khur deuh la clear data hi clear anga kan MB tam tak kan clear don ni chuan thalak pothus ani chuan eta metanga clear data lo on mayang du khatihan application how kai clear web ni amai ro chu i hriat tur pakhat chu Facebook kai clear dua Facebook password kai hreto lo ani chuan clear du lo la chan chu clear tak Facebook kha bullet tanga sign in login tu le dona awang khan password te hriai chin chia thani chan engma point om lova password lo thei ni pala an login le na tur hrelo ani chuan Facebook kha chu clear du lo mai la thome chuan eta kal lenga file manager a hian lutang lai file manager a hian lutanga eta anwai beratanga pathumna clean up hi momo clean up a hian lutang clean up a hian lutanga tikhan clean ang idu to lo le stop mayang clean no kan stop po me thaya tikhan i phone rit li tukha sam tak save dona phone po jang nom to dia kal zu to mai don ani lo ti chin la Oppo phone mangini chuan in sir lo via lom le tuke min lo subscribe sak ve don nia